NITIN ISUA NEN ngai thatu zong te sibai vek ule tukina kan ngai thak ho le tur chu Bethesda dila damlo tihdam chung chang ani don ani Johanna bunga changriat tin isuan anena thola I ong pha lala ke in kal toro atia Bethesda dila nge hian vantir ko azukal china tuiron ti phone china chu tui chu a phone vele damlo zuang lut masaber chu anat na eng po ni se alo dam chinani he Bethesda dila hian kumsom thum pariat chuang damlo lo mu china oma dam na be se alo omreng chu isuan an hu chuan ti dam iduem ti ina zota kha dam lo khan du e ti a chang ta mei lo chuan hun rei tak alo nga to chin thu le tui alo phone hun po a da tu anei ve lo awanga dam thei lo ani thu in alo chang ta chiam meya nima sela I swa chuan chu muna changa tho tu le ong pha la a ake nge yakal turin thu alo pe a alo dam ta zo kani he thua changa ring tu ten kan zir tur poimo tak mai chu mi te dam na hmuna le an dam dana te kan lo dam ve kher lo mai theye beidong mei tur kan nilawa he dam lo hian kumsom thum pariat meu mi te dam na an san na hmun dam a in be sei em na hmuna khan adam shan lo ma se lalpan hunatia chuan eng angana sapun adam ve theilo na chan soima se iswa khan ahuna tak alo ti dam jok me alo ni chutiang chia chuan mi te dam pui ang kan dam pui vek kherlova mi te angin mason na kan hulo po ani theye hei ero I thei ngil lawang u kan be sei iswa hi chuan lam eng anga chale thil harsa eng ma reng hian adang theilo ani nangpo inuna khan chuan lam tling tok he dam lawang hian ilo nga ve chin nge ya rin hlel na te pon aron be chinang che iswa chuan ti dam iduem ti inalak ngak reng che a I chuan lam kha kalsanin ti dam tu chupan mai ro ti dam na hi ama ring tu tan chuan ala thok reng ani lalpan kan za tan mal so se amen